Mahito. Cinema huang, tun zir tawpa release tur Oscar Award meuh lo dawng thei animation movie hi a hmuhnawm dawn bawk a, lo thlir lawk teh ang. The Boy and the Heron movie preview The Boy and the Heron hi Japanese animated fantasy film a ni a, 2023 khan theatre-ah released a ni. He film hi Hayao Miyazaki ziah niin Studio Ghibli-na an produce a ni a, he film-ah hian mipa naupang pakhat Mahito chu a nuin indona a boral san a, chumi chhiatna thleng avang chuan ram pawn lamah a pa leh a nu hrawn Natsuko nen an insawn chhuak. An zin kawng bum ro leh hreawm tak karah chuan Mahito hian a ram vahnaah sava thil ti thei tak a tawng a, A thil hmuh ngai loh leh kal ngai lohna hmunah te a hruai a, khawvel thil theihna inthup tam tak chu hmuh tirin Mahito chu mi ropui tak ni turin a chher hriam. The Boy and the Heron hi khawvel hmun hrang hrangah chhuah a nih angin fakna thu a dawng tam hle a, critics lam pawhin film changtlung tak a nih thu an tarlang. Hemi bakah hian awards thahnem tak a dawng a, chumi zingah chuan Academy for Award for Best Animated Feature, The Golden Globe Award for Best Animated Feature Film leh Annie Award for Outstanding Achievement for Directing in a Feature Production te an ni a. He film hian box office lamah dollar maktaduai 55 chuang hai lutin Japanese films of all time-ah a lang pha ve ngat. Voice cast atan hian film star langsar tak tak an tel a, chumi zingah chuan Christian Bale, Dave Bautista, Gemma Chan, Willem Dafoe, Karen Fukuhara, Mark Hamill, Robert Pattinson leh Florence Pugh te an ni. Vanneihthlak takin The Boy and the Heron hi Aizawl Theatre-ah en theihin a awm dawn e. Tun zirtawp May ni 10, 2024 hian Rem Family Cinema-ah chhuah a ni ang. Ticket a rush thin avangin en tum tan chuan chuh ran a fuh ang.